Ole tun tuma chuanin YouTube atanga ruala mi pahnih live kop theih dan ang ti kan soinga antir nan hmun hladeuha i thian pa emaw milar te live a imi kom duang chi takha i live pui thei dawn ani chuan kan hriat tur chu YouTube live tur chuanin subscriber hi sang khat neih hlin angaia watch hour hi viewers zawng zawng bel khawm darkar sang le ngai ni tih kha ei lo hrim hmasa tala chumi lo pawh chuanin subscriber nei mi lo pawn a live theia chu chu nakinah kan lo la sawi dawn ani request tem ani chuan tuna kan subject ah chuanin midang nena ruala live theih dan ang chi kha kan sawi dawn ni tuna kan thlirang i YouTube ah khan han lut tala chuan tah hian heta plus lemah khuan i lut dawn ni plus sign ah khuan tah khuan maw chuan go live ah khuan i lut ang hello this time ah i lut lenga ti hian alo lang tawh dawn ni chuan tuna mi hi keimah ania i hmetanga khu kho chuan an en tala hei hin lo dah thar nia YouTube lampang khu i YouTube ah khan alo awm lo ni chuan YouTube kha i update anga alo awm mai dawn ni go live together khu news tih khu i on dawn ni khan i on anga chuanin an en leh tala title require te ma ta khuanin i live hming a kha en tir nan bawng talh lai live ani chuanin bawng talh lai tih khan i type anga i live hming a kha i upload duh a hming a kha tah khuanin create a title ah khuan a title i ziak mai dawn ni chuanin ti hian ti taila chuanin a dang a neuh neuh hi chu kan sawi lo nga public tiah khuanin public ngei ngei tur ni a next ah khuan i kal tawh mai dawn ani tah khanin thumbnail a ngai ve ta a chuanin i live na kha copy link ah hian i copy nga Facebook ah te message ah te leh WhatsApp ah ten i live a khai thon darh thei ni i next ang chuan